ole thlir tu te in zawain che bai le vek ule mitam takin diamond lem siam chu adan an ngai to mek lain ani ero chuan diamond tak siam chu adan tur angai to ve dai thunga zirchian na le sumle pai tam tak an senga azir chianga voi engemaw zat a Hlawh cham ngei po arin ombok ani nima sela a beidong du lova theitop a chhuah chhun zom na chuan atopa chuan Hlawh thlin na a khai chhuak ta nge ani chu a diamond siam chhuah chu Khawvelin synthetic diamond tia a hriat chu alo ni ta a he synthetic diamond siam chhuak chu tu nge ani a engtin nge a siam chu dan te chu tuntuma hian kan thlirin kan ngai thla le don ani kumsang khazakwa somnga pali malam khachuan diamond chu lein hnuai le lunglian pui karte atang chaulo chuan zon chu ngai na reng khovel a hreme ulo ani kha nima sela kumsang khazakwa somnga le pali nulama ero hi chuan tuna achanchin kan ngai thlak tur H Tracy Hall ale atim te Hlawh tlin na chuan Khawvela Diamond market le din mun aman tangkai na te thleng po in aron soi danglam chiang ta hle kha ani kan ti theyang kumsang khazakwa somnga pali nulam atang chuan Khawvela Diamond chini alo omta a chungte chu natural diamond lein hnuai nature na asiam diamond ti le synthetic diamond mishingin laboratory atanga asiam chhuah diamond ti in chini a om chhota ani ole synthetic diamond chu diamond lem emo diamond fake tina anilawa synthetic diamond chu carbon element pa ngai atanga mishing in laboratory a condition big manga asiam chhuah diamond ani a chemical composition le crystal structure chu natural diamond nen inang vek tuk anibok synthetic diamond siam dan mu chhuaktu le siam chhuaktu masaber chu H Tracy Hall ani chu October ni somni kumsang khazakwa le som pakwa khan Ogden Utah USA apianga anu le pa te chu Howard le Florence Tracy Hall te anni H Tracy Hall chu American physical chemist le inventor pakhat ni in laboratory a diamond siam theina method chu repeatable taka siam chuak tu masaber ani kumsang khazakwa som pakwa apianga kumsang ni le pariat khan he leiram hinu tiang chonin ri sang mol akai veta kha ani ole apian le anau pan lai hola chuan anau pan lai hun tam jok chu Ogden amanga science le technology lama tui MME ani azirna Weber College atangin associate degree alak thlengin azir chuaka ti chuan University of Utah bachelor masters le doctorate degree te chu azir chuak chhun zom ani kumsang khazakwa somli le pariat PhD azo thani nu chuan General Electric GE Research Laboratory scientist in na athoktana heta hian scientist dangtenen laboratory diamond siam chhuah theidan tur te chu anjir chiang chhotan ta ani diamond siam chhuah tuma project an kalpui chu an project minga project super pressure ti ming an putira an tumber chu natural diamond lein hnuaya pressure na takle temperature sang taka siam chhuah thei ani chuan chu tianga pressure na takle temperature sang tak chu mishing ten mang ila graphite carbon atangin diamond hi kan siam chuak ve thei nge ang ti hi atum ani chu tianga diamond siam chuana atana thilpoi mo berle anma mo ber tur chu hol chuan asiam chuak ta Hlawh maya chu belt apparatus ti high pressure machine ani he machine mang hian sample chu pressure na takle temperature sang tak hnuaya da thei ani awangin diamond siam chuana atana apoimo ber thil aloni ta thuai ani tin BYU library record in asoidanin hola bell apparatus chu temperature sang thums degree Celsius thlengin le pressure nuai khat atmosphere vel thleng asiam thei ti po hriat anibok December ni som paru kumsang khazakwa le somnga pali hi hol atana ni poimo ber ani heminia hian ama experiment graphite carbon catalyst le diamond seed crystals te chu pressure le temperature sang tak nuaya anda chu iron catalyst mangin graphite carbon bonding chu high pressure le high temperature mangin diamond chu hloting taka siam chhuah in alo omta ani hei hi laboratory reproducible taka
synthetic diamond siam chhuah theina hmasa ber ani ti a Khawvelin record a siam alonita ani hmasa bera a siam te chu industrial diamond crystal le chip te annia chung diamond te chu abik takin metal cutting drilling grinding polishing sewing hard material processing te a man anni tichuan kumsang khat zakwa somnga panga alo thlen chuan hall chu GE atangin Brigham Young University BYU a professor of chemistry le director of research a na achel in aluta ani heta hian research achun zom zela high pressure equipment le diamond production method dang tepo a develop chun zom zel ani tichuan kumsang khat zakwa le somria da chuan retirement ni in ana achol san ani hall chuan adam chung in scientific papers tam tak abuat saya abik takin BYU library record chuan article som kwa le panga aya tam le science journal le conference a publish thu asoi ani a diamond synthesis technology chung changa patents po aneya a research papers blueprints patents photograph le correspondence tam tak chu BYU library special collection a voin thlengin vong that le da that ani H. Tracy Hall hi National Inventors Hall of Fame a kumsang nile som khan a diamond thesis awangin inducted ani a nima asela ama chau chu inti ming thadu lovin he diamond as ansiam laya apui bom tu le a team member te Francis Bundy Hobart Strong le Robert Wentoff tepo synthetic diamond development chungchanga hian an pathumin kumsang nile som khan inducted vek anni tichuan H. Tracy Hall chu July ni somni panga kumsang le pariat khan Provo Utah kumsamriat pariat mini in he Khawvel azin kong chu alo chol san vele ta a GE company chuan Hall invention atanga commercial diamond industry a sumtam tak alaluta nima sela Hall ero chu alo tlinna wangin dollar cheng som savings bond chau adong ti hi historical source tam takin unrecord dan ani a he ero hi chu a khoi ber hinge dikjok ti hriat thiam a har sa hleta ani ole tuntuma kanon ti chho thei chu khadi chin zong kha ani le ri do na thir tu zong zong te in zawai chunga thinung takin lom thu kan soile e